Umm tunah hian fit up turin an khawih leh mek a tihian aaa hmawr lehlam a han chuan kan a a lehlam saw fit up tur atana a insik rem kha a ngai si a chumi tur chuan he lampang a han tawlh te tawlh phei leh te sira kawi te kha a ngai fo thin a ni chung anih vang chuan duh ang tawk a rang hian a tih theih thin lo va tunah pawh hian a dan pangaiah chuan kan hna hi kan bana hun thawkhat viau tawh a amaherawh chu kan khua awm dan hi hei dur khuih mai si a tunah hianin fit up tal hi kan zawh tel loh chuan tui ruah a lo sur leh ta sela pipe hi lo chhilh ah a lo chim leh vek mai dawn a khami paih chhuah kha hna hau tak lutuk a ni thin fo bawk si a chungte ni vang chuan theih patawp chhuahin tunah hian fit up hram kan tum dawn a ni. Tihian fit up turin kan han ti leh mek chu ni a amaherawh chu enge an dawn ni ho tak khawp mai Prakasa pawh kawng dawm tawh chau tawh. Laih laih loh chuan hian awmzia nei thin lo va an vaiin an zawng zawng in lut thla ve lo pawn tih hian kan lo pui dial dial thin a ni kar kang tawh a tihian fit up turin siam rem mek a ni a khirh khawp mai. Hmun danga kan han tih hi chuan JCB ten a tanpui a an pawt tawlh zung zung thin a heti laiah erawh chuan kawng a zim si a hei van te pawh khat mup zel mai si a heng te ni vang hian JCB kan hmang remchang thei bawk si lo va engmah ti lovin ti hian kan dah hei hi chu awm se hmang theih se. Hnuk che daih tawh tur a ni a, mahse hei mihring pawn thei ka tawp chhuahin an ti ve thei mek a, feed up tur hian min zat tak mamawh ang maw? Kan mamawh zat tur pawh sawi la har rih viau a, kan tang rual a hei ti hian sirah security te operator te an lo enpui bawk a. Fitter welder grinder khawihtu zawng zawng te hian an lut thla pawp mai a ni au tak hle mai intih chilh hlauh chuan chhum a ni mai chhum pipe len zia chu mihring hi bawk vakin thawl takin a lut ham ham thei a ni. Saw ti lamah sawn tlem tawlh a ngai dawn. Chuan welder welder in an kap leng a. Welding rod kha pe ula umm. Nia khang ho kha a te ho khan a kinah ka lang ka tia. Khulai khuan tam mai. Umm mahse kha kha chu a ven nan khan an duh dawn a maw? Nia kha kha tha ang. Khuan khu khuan kap bet leh dawn a. Tia a tlak thlak a a tlang purh loh deuhna tur khan a chung leh chung a inzawn theihna turin hei hian a venna tunah hian chep an kap bet dawn a ni. Current line chiang lo deuh tlat a awle tikhan a kal chiah e a gia kam hai kya? Hmm. क्या हो गया खुल गया क्या हम्म आ गया हम्म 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 चलता hei hi char bet dawn a ni. Current sang hret a ti teh ti tlem turin a ti a herh tlem leh chiah a ber zai zai te dar na ri ten ri dawn hian keini ho chuan kan bansan a hun dawn a mahni ho hian an lo awm dawn a ni. Hei hi Pu Thana a nia, Pu Thana hian a lo veng dawn a ni, Dariat thleng, Dariat ah security leh duty zan duty te an kal leh chiang a, an thlak kual dawn a ni. A te kha te kha sei. Aw kha. Camera atang chuan en a nuam viau na a mit lawnga pawn a en chuan mit a heh lutuk a aaa lu te na bur a luak te a chhuak hlui thei a ni tihian hei hi fit up turin an peih chho zel a hemi zawh hian saw ti laia ding te sawn kal sawn ang a pipe chu saw lam saw ka ang ve thung a hei te hliam ang a a hmawr leh hmawr lo inzawn chho tan ang a an han kar an han kar ang a a alignment a fuh hunah welding an chhunzawm thei dawn a ni khati chin kha a venna tur atana dah beh chin chu a ni a tunah hian a chung zawna inrual theihna turin an siam rem dawn mek a ni. Rual ta zat mai tikhan hau tak em em a ni khangah khan intih chilh palh te inkhawn palh te hlauhawm em em a ni. Tichuan an siam rem ang a welding hna an thawk thei tawh dawn e.